whipped cream ready made ang chi kha karun siam do na akhal veka ti hian tuya kan lo chia tui photang ti hianin I tuya kan chia tuya a tui huna khanin ti khwan plate na kan bun do na ni kezi khatanya khumi pek khat ko ma in a half kalo siam to a tuna alabang zong kha ka siam le do na ne ti khwan alaula tui kim vek la ba khala kha ka hol soma ti khwan ka chok tui phot ani hetia kan cho tui vek nuwa hianin I hand blender ko kan mang chau don ni o ti khwang ko alo tui to a phwan bor bora kutia a phon bor bor khu chon a fu don ti na ne kan cream siam kha sha don ti na ni ti khwang kan her char charanga kan du ang to ka khal that ma kha chuanin her char char kha ni me ko alo khal ve chan don to a heti hianin engma polpo ngai chuang lawa ama hian a thlum sa a tui em ma chuang color the kan pe du ni kha chuanin food color kha kan pol mai nga kan du ang chi kha ti khang kan mix le mai nga cha ma se a thum dan hi kan du tok law ni kha chuanin icing sugar chini ro de bang te po kha kan polanga ti khwanin hand blender khwan kan her le mai do na ni vanilla essence te pot til thaya kan du kha chuan kha chu kan siam danglam thaya ma se he ti top pian dora kan man tur ani awang hianin heti top phiang kan siam thina whipped cream bi ka hi chu chuan mocha fudge cream le tiramisu cream kan siam don chuan coffee powder te kan tela chuan in mascarpone te chocolate sauce te ne ti khan a flavor dang khan kan siam ve le me ama whipped cream a top hi chu khuti kwan whipped cream man na turang bi ka ni kha chuan heti top pianin engma chini te po pol ngai lo khwanin kan manga a thlum dan po hi atok viau thawani atop lama hemi whipped cream hi ka siam zo huna atop lama kan dora kan thil siam dan ang chin pakhat berry nutella karon ka siam karon tilang don nya khu akhal chan to khutia hlom deuh tup tup phwan akhal chato ti na nya kan du tok don to ni ko hemi aya khal lo po khwana ti thaya kha ka chu kan du a cream kha kan du khal le nem dana zir khan ani mai keni chu brownie hi kan ti sachina wang hianin khal deuh hlek hi kan du chu wang chang ku ti kwan khal cha deuh kwang kan te ko a hlom tup tupa ama ko khal cha to ni hei ti hian kan muang hianin plate ko khup zong pon da ma ila luang to lo eng ma kha ta tha thei to lo khal cha vek to ni hei ka video te min lo thir sak china ka lo me ma min lo en saka chuang ka channel te min lo subscribe pa min subscribe to te zong chunga ka lom thu ka soya chuan min la subscribe be lo ten khongai takin min lo subscribe le cheu turin kan som bok cheu ni chuan ti khwang khu brownie khu ka ti sa to khu hazelnut brownie nya achunga hian nutella cream ka ta don ni achunga khwan nutella cream khu ka ta chhuak vek nga ti khwan khu nutella cream kha ka lo ta chhuak ta vek ka chuan whipped cream kan siam kha ti khwan achunga khwan ka da le don ani
khu kan hmu ang khwanin I brownie sa po khanin atui lo cream khumo kan ti khal deuh hlek awang khan ma se I rei deuh te han da kha chuan sa overload to ka ti kha chuanin atui ve thawa ti khwang cranberry kan da lenga chunga khwan chuan blueberry kan lo da le bokang ti hian blueberry kan tel zuwa hian saving kan tel lenga saving hi chu dark chocolate ti dip kha ni me ya chocolate sauce kan lo tel le ang chuan sugar sprinkle kan tel le a plate a khu kan cheyang khu ku chu du du dani na chei thaya atui ve reu emema emi ka thil siam hi berry nutella nia a thei chuan in lo siam ve anga nakina a thei chuan a rem chan chuan brownie siam dan hi la ron ti lan le ka tum don na ka ei china atui hle ni atui khop mai chuan tun chuma ka video run siam hi in lo hlok pui le theu ka be sai ani